Ka chanela ka lo lom le vek chewa tum video a chuanin laba garlic purun var shin dan kha kanen hau ve le thung don ani ama sabera chuan purun var hi fai takin na kor hi kan khe ang purun var hi tharlam deuh hlek man thei ni se a tha ka purun var man po hi ka du a in a tharlam lu tuk to lawa then chu hei alo chora ma se ka mu ang kha ani awangin ti hian ka ron hmang ani purun var tharlam tha deuh kha kan nei chuan kan hmang don nia kan lei dawna khan a tharlam deuh kha kan zong sham don nia o ti hian hei purun var chu kan khe zo ta veka purun var kan khe zo hianin a mor ton hi kan zei thla ve ang anun lam le a mor lam pang kha kan zei thla ve don ti na ni chu ka channel min hlu saka min subscribe tu te le ka video min en sak thin tu te zong zong chunga ka loma thilung takin lom thu ka soimot mola min la subscribe be lo te po khanin ka video hi tha in ti zong ani chuan khongai min lo subscribe be ula like le comment te share te po min lo pek sak ve don nya ka lom viawang purun var kha mor ton kan zei thak zo hnuwa khanin glass bur hul tha fai tha khanin kan purun var kha kan khungang ka tam lutuk dawn lova tun tuma hi chuan chini fian te khat purun var kan da na glass a khan kan da lu tanga vinegar kan chung lu tang vinegar hi a thei chuanin rice vinegar kha kan hmang dawn ema se tun tuma ka ron hman po hi rice vinegar kha ani chuang lova hei in mu vek thawanga ti hianin purun var chin hian vinegar kha kan lei lu tanga chuan kan chinang kan bur hman hi a phui tha tur ani nge tevin kan chinanga chuan kan thingang kan thin polanga ti hianin kan thin pol hnuah hianin i hmun thim laia kan dah dawn ni hmun hnawng ni lo hmun hul tha vo in hi a kar khatna che ania purun var ka uma tang khanin hei kar khat nuah chuanin kan hmu ang hianin a rawng pawh lo hring mawi ta em ani hetianga purun var hi a hrisel em a in lo siam ve theuh dawn na bawl hlo hmuh han har sa leh hau tak kha kan hmang lo boka ole tun tum video atan chuanin tu tok le photila video le peka kan zawa in ei tur tui tak tak te nen kanin hmu le theuh dawn nia chumi hma zong chu in zawa in ni man nuam zan man nuam vekule